damdo in lo lang le in jinga chuan nan tangi chu alo kwa me ka yu yan khalo lang in nan tangi chu mi palem athiam tho te chu ron soi khumin nan tangin alo chan le chuan alung oi lo hle a in chen lawa nupa an la ni thu te chu asoya jinga chu lo in rolin yu yan chu an nupa in kara indu na a om lawa wanga nan tangi thutluk na za sak turin le nan tangi chu apui ngei tur thu chu alo soi ve a yu yan chuan nan tangi chu jinga nge ama azoi don ti zo tin anu wap mang chuan a vau beta nan tangi chuan yu yan zui mai chu athanga yu yan chuan nan tangi chu pot dor dorin khuma a the thule popa kabula om hi enge har sat viau ati a nan tangi chuan kanui thata kan chung kwa iti chia a kalaka chuan hi iladu tok lawami ti in a an khuma yu yan chuan nan tang hun kal to ni kha kabulai om phot chuan mamo nei lawin ka sia mang che ti in nan tangi chu amut pui lui le a nan tangi chuan mang chhia nein yu yan chu apa tha sak lo tur chuan alo nge na yu yan chuan lo beng thek thekin nan tangi po chu amu hil ve le maya nan tangi chuak tur chu guard pahnih hian an lo venga yi khalo kalin nan tangi chu ngei om tak hian ron tong khum vela anu vap chu king chen khan ro san towa anda sak thu te chu aron shila nan tangi chu a thong hle yi chuan chuta da tura thu pe tu po yu yan ani thu le yu yanin a hmangai lo thu chu asoya nan tangi chu thin rim taka room chhuwa sana tum chuan garte khan lo dangin mahse akal lui ta thau yi chuan kol mangin nan tangi a chhuwa cha thu le an hna thok tur chuan ati nga la nan tang I chau chu ani hi mindem suang che ati sapa nan tangi kha thlan ro san towa chuan kalin anu wa panda chu azonga chulai mun chu thim hle in nan tangi chu tluswalin syringe man nu hiana invit pala chuti lai chuan yu yan secretary khan yi in nan tangi a chwa rala a kidnap thu yu yan chu alo shil ve meka yu yan chuan anom na zot ngalin thlan ro san lam chu an pan ve tak ngal thlan ro san mun khalo langin yi chuan nan tangi chu akut lo ra sakin nan tangi nu wap chu alo pe du lawa nan tangin lak saka tum chuan anem sona nan tangi chu me chemol tak le bum ol sam takani thu te chu nui so pa hian alo soya thlan an ro san tak chu halin nan tangi chu kang me kara chuan anu wap kengin atanga yu yan te khalo thleng ve cha in yi chuan yu yan bula chuan unaw nu in min tha atuma ti in lemalo changa yu yanin nan tangi omna azo po chuan nan tangin akal san thu in lo changa yi chu an shwai chuak ngal jinga khalo lang ve in nan tangi ni khoshelo chu apom chuaka pon lama yu yan chuan nan tangi a hmu lo wang chuan zong turalu le chu alo tum ve le boka yi te chuan lo dangin mei alana sat to thu soin an lo dang sham shama a secretary ne na nan tangi zong hal tur chuan ati zui ngal bar lo langin yu yan chu nan tangi an la hmu lo wang chuan alo thin rim hle a chan pa chuan a thi to arin thuwa a chan chuan athi theilawang apa kala sheng tia lo changin a chan pa chuan yu yan hetianga nun rong le swal hian achungai omngai si lawa hete om chan hi I hmangai to wang ani hi ti in lo changa damdo ina nan tangi wheelchair thu in alo langa mi pa pakhat lo kalin nan tangi bula chuan I lo har to mo ti in akazen nan cheng ani thu lo shelin paper hi alo mu a unaw diktak ni si lawa chung ko inzom na wanga unawan ni chiang ngei ti chu alo shila nan tangi chuan me alaya yi tele yu yan in chan chuak lai vel kha she chuakin a lau hle a nan cheng chuan lo tur le a him to thu chu alo shila nan tangi chuan min chan chuak ka mi ti in lo zota nan cheng chuan ama ani lo thuwa changin phone a video in jinga hian nan tangi chu in ti chak tur le nan jinga
akazana ni thule ala ka thilan ze pa wangin ngai damalo di la nan cheng chuan nan jia ichunga thil thleng te kha kan sheveka tuna chuan I hlawangai to lawang I du I ti to don ya ti in lo soi ve a apartment lo langin nan cheng chuan nan tangi chu a inani thule nuam taka om tur ti in uncle nan po lak chhuada na ngai twa tur thu a shila nan tangi chuan anu vap kha she chhuakin nan cheng chuan an lak tel ve thu a shil nga la nan tangi chuan chhuara anu vap an da chula in chap chung hian anu vap a ven him lo wang chuan ngai damadi la anu vap chu jang chenga phum tur lak le ta do thu le river city chu anu om na tur ni thu nan cheng a shila kalpui tur chuan a soma sin dang lo langin I le yu yan an lo in kwa a I chuan amumanga yu yanin local sanin a hlo hle thu te chu a lo soya yu yan chuan mumang a let ling thin ti a lo changin I chuan an ni tin hun man a shom tel tel thu le yu yan na kal san ma sak zok a hlo thu soyin yu yan ne na chuan nei mai tur le a mei chia ani chuan thi a hlo thu te chu a lo soya yu yan chuan nilowe naktu khian jang cheng cemetery a kaput thlan ka tlo do na ina lo omang che a ti a I chuan mi shwai ve lawang mo unaw nu om to si lawa ipu phal na chu ka la anga ke en kol to ang che ti in lo changa chuta aril ru in nan tang idam lai pon min el phalawa mei wa bi ni nu hian min lak sak tum boi du su ti in angai to nga la thana chuan nan tangi lo langin yu yan chuan makti taka enin ilo ladam renga ati a I khalo langin yu yan chu ikal chak lutuka alo ti a yu yan chuan idam thatlo kha alo ti chuan I chuan keima ka hlaw alo ti a nan tangi kaltum chu yu yan chuan abana lo manin nan tangi chuan min tharo ti in akut lo phi thlak sak pa chuan ilom wak na nge kaladam chu ti in lo an khuma yu yan chuan isha em khlai hmuna khan a hun taka lo thleng lowilang chuan I hi khata khan athi nge yang alo ti a nan tangi chuan khamini khan kanu wap manga min vawin khalai hmuna khan ka om pha a kang maya kalatan pha zuya wa nei lo phei lang chuan khalai hmuna khan nang ni ho hian min that om si a ati chuan yu yan chuan shathiam lo hle in wap mo ti in I chu ena I chuan engma ka shelo alo ti da ya yu yan chuan nan tangi chu potin ka rolin lo le ta I ngai dam di la engma thleng lo angin ka nga yang ati a nan tangin min tharo ati a ata lai chuan nan cheng khan yu yan kut chu lo wanin Mr. Yu khonge ka unaw nu hi shwai tum ti in nan tangi chu lungai lo tur chuan lo shila yu yan chuan tunge ani zo tin yu yan chu a hnek zui nga la nan tangi khan lo dangin kanu du thu sam kan pui tin to a he mi mol honen hian in ti buai ngai lo howang alo ti a nan cheng chuan Mr. Yu na chungcha kan soi do na min yang ti in anin zuya jinga kha motor chang run chhuakin yu jong in mulo na re ta hle mai alo ti a kang maya nan tangi a chan chwa la ya a ke atin adwanga a ke bai chu nan tangi chuan a pan wata jinga chuan a tha thu lo shela yu yan chuan nang bok mo ti in nan tang mi pailem kwal vel chu mai son hle mai a ti zum nga la jinga chuan yu jong hei hi en ma support te ti in in yu yan pu a thi ma chu yu yan a nei theilo tur thu le u turanom thu amiroi pa ne nan soi lai chu a in play ya yu yan chuan twal that a lo ti in chu enin enge omzia ati a chuan an siam chop mai mai ni hi an changrol veka min pu chhia tan tu mani hi ti in lo thong taka soi lai chuan nan cheng chuan ani le hei ve thung hi ti in le amiroi pa in belai le chu pa in a khoilui lai vel video kha alo in play ya chuan lo thong takin yu yan ne na thu dikani lo thu so in nan tangi thangkamani thu chu a soi zwa zo a nan tangi chuan lo beng se in
ka thang kam mo ye yu khan angai nat lo wang che in chung ko doctor nen chang rwalin ka ti angin min pu le ta I chan to ka ni hi ati ta pyap maya yu yan chuan nan tang heng hi engma mi shil si lawa alo ti a nan tangi chuan thin rim tak hian yu jong voin zat nge in soifia ka tum min ngai thalawin an soi oi nga la alo ti a yu yan chuan yi chu engthil nge thleng ti in anam tlu a nan tangi chu apana nan tangi chu lo to sun pa hian la ti pa paper the khumin engtin nge nangma fa nge chu I tha the ati a an kal san zui ta nga la yu yan chuan paper chu charin a en dik nga la yi chu en le in nan tangi naw chat kha atakani a nangpon I sherenga ti in a thin rim hle in chung lo lang to in yi chuan yu yan chu ngai dam dilin chan ne ya ati thu chu alo soya yu yan chuan kapu thi na le nan tingi naw cha chung chang fin fia na ka ne ya engtin nge isoi fia don alo ti a yi chuan ka tumani lo ka hmangai em wang chele chan che ka hlo wanga sin ti in chap chung in ro nge na yu yan chuan hmangai mo kapui tha nuwa nan tangi naw te iti tlak sak le a heng hi min hmangai wang mo chuan than ro sana nan tingi nu wap da te po kha ati a yi chuan ka thiam lo ni mahse kal sana min du lo ka hlo le tu wanga ni ati a ile sha em kan no pan lai chang ka do to che a ka thiam lo ni tung lo che ila chu kan no pan lai khan ka chan him me lo wang che min ngai dam thei lo ni chuan min that mai ro ti in a ngen chia ma yu yan chuan an no pan lai ya ruk bawan tum lai kha mi thla nga lin me cheno pang hian mi swal chu bumin yu yan chu lo chan chua ka pui tu a zon hlan chuan me cheno pang dang lo langin yu yan po lo har ve che in chu nu bula chuan kanum na min chan him sakani ati a tun hun lo lang le in yu yan chuan a top na ni ro se ti in yi chu ramdanga kala lo le to lo tur chuan ati a yi chuan min kal tir lu su ka tia mang che ingma thil chalo ka ti to lawang ti in chap chungin a nge na mi pa pakhat lo kalin yu yan nen chuan anin zui chuak nga la yi chuan nan tang nang nu hi ka om tir mai lawang che ti in a thin rim hle yu yan te chu dam do ina kalin a secretary ne na thil om ja zo tin ani chuan mi zui tur khan ka tira engtin nge dam do ina an om ka shelo alo ti a nan tangi le jinga dam do in ru ma lo langin nan tangi chuan engi thleng alo ti a jinga chuan engma ni lo zun thlumi nei wangan ya engkim a thato e nan chengan ei tura la me ka e huna I chavek mayang alo ti a yu yan khalo kalin nan tang I cha em enge thleng a ron ti a nan tangi chuan avon na phi sok pa chuan enge he tai lo ti a ati a yu yan chuan nan tang ka dik lo ani karwalin lo hola thil thleng zong te kha ka siam chave kang ati a nan tangi chuan thil thei lo ani ka hmangai to lo che thil siam chati du chuan min kal san la emo he khovela chang hian kalbo ro alo ti a yu yan chuan min la hmangai keima chaw min hmangai tur ani karwalin lo ho ro ti pa hian shwai luya tuma nan tangi chuan ka hmangai to lo che kalbo ro lo ti in anin pot boi vel chu nan tangi chuan a chaw pha a jinga khalo in rol watin yu yan thlarang ro ani lo chuan ka tor tir khopang che alo ti ve a yu yan chuan kan nu pui ani a lowin rol chan tur I nei lo ti in lo changa jinga chuan khoi hlek su Royal Emperor chung ko zinga mi ani hi Emperor South chung ko melma asiam theina ani hi alo ti a yu yan chuan helai hi River City ani hi kathu nei na ti in nan tangi chu apom no la nan tangi ne minda tharo ka thadu mayang che alo ti chuan yu yan chuan ipa nen tan ina phumin du lo chuan min zui ho mai ro chuan ipa ka chwa zale na nga engkim ka siam tha ang ati a nan tangin du thlan tur danga nei lo wang chuan an kal ta a
jinga chu a thin rim hle nan cheng khalo let ve cha in nan tangi omna chu alo zota yu yanin a shwai thu in alo chang ve mai yu yan chuan nan tangi chu ina shwai ho in khuma amutira nan tangi chu a khur deuh hlok hloka min kal san ro kapa thatsu ti in alo phuna yu yan chuan doctor lo tirin doctor chuan nan tangi chu rilru lama hliama nei thu le aladam fel lo thu shilin a taksa a tur lo om takalu thu le a thi moi thai thu chu alo shila nan tangi bula a chu lai chuan secretary khan south lam mi jinga te an local thu alo shila jinga te chuan yu yan kan local chan chu isha anga dan angin miss nani min pe ki rang che an ti a yu yan chuan alo phal lawa nan cheng chuan yu yan south emperor ne na mel ma a in siam na ani hi isha em alo ti chuan yu yan chuan ka soi khai hei hi river city ani a ka thu nei na emperor south chu jangjang branch nen adang lam lutuk ka ti chevek thei ti in alo changa jinga chuan adikalom jangjanga chuan ti theilo inei lo mahse nan tangi adam lo zia sha anga ati a nan cheng chuan a taksa atur kha kan lak chwa vat lo chuan thil poi taka thleng thei alo ti vat boka yu yan chuan engtin nge a taksa atur omdana zo chuan nan cheng chuan yu yan le yi ten thlan man to lawa an kal tirna a ani thu chu a shela yu yan chuan chan theidan konga zot nga la jinga chuan thisen pe ka ngai thu le akal pakhat a chana wanga a taksa a chaklo thu shilin kong khat cha om thu a shila nan cheng chuan nan tangi chuan engma abato lo thu le she om tur ti reng lawa shrai ho tir mai tur chuan alo ti ve boka yu yan chuan ka mei chha ni a thi pon kabula ani ang lawin ro su ti in alo changa nan cheng chu a thin rim hle yu yan chuan a secretary kawin kan in leng te hi lo tharo a ti nga zata doctor le yu yan in bia in doctor chuan madam hi a thalo hle a tur khan a taksa fan chuak chepa thisen pek watanga yang ati a yu yan chuan nan tangi thisen chu thisen wang takani thu le hospital a po mu tura omlo thu aswaya a secretary chuan miss nan le miss din te thisen a in mil thu le thlona ala thlo chwalo thu chu alo soya yu yan chuan an tet la ya yi in lo chan him dan khangai toiletin amang an mel hle a secretary ni na chuan thisen jong tur chuan mi tirla ati chuan secretary chuan miss dini alo ti zewa yu yan chuan ani chu kalbo tir watla lokir to su se ati chuan a secretary chu akal ta nga la